ole tun chung chu tun lai me se zai thiam mi zo zinga me se zai thiam ka ti em mai Zaii Hauchhum min Hmangaihna Vanduai ti achakha an rek don ani Zaii Hauchhum hi a zai thiama tin a performance hi mi zo me se zinga chuan thiam derin ka nei ka hria nei tha ber bokin ka hria tin a hun le zirin a din na stage zirin te a hla sak dan a hla sak atang te pon ama hi en siam rim zung zung thiama te hi angai san omna ani bokin ka hria nge tuna a ron sak tur Hmangaihna Vanduai ti thei hi chu ki ma pon anal ka ti em thin ani a sa tu hian a sa thiam boka a sanal bok ani le in ngai tha phei te ang wow guitar per polo thiam ani hi Zaii hi trắng cáng và wow performance itu nih sama Zaii itu lah. Zaii at ani Van là em đó.
Asa ngai te te in thiam he ti ve gì nè wow wow not the